Awle hei hei hi Trophy South Harmon veng thlan mual kawng a ni a hei helai hian khi khi khilai lawkah atang khian kan peng a ihh an higher school ih kalkawngah sirah a peng a hetian hei fai tha hle mai nimin ah ih eng nge chhiat kan tawk bawk a ih tlan hlui a ni kha boral kha aw pi tlan hlui a boral a nimin ah khan keimah hi ka lu a na ta em avang khan kan lang ve thei lo a pawi hle mai a umm awle awle umm. Hei helai hian thlan lai te an lo awm tawh a an lo awm nual tawh a pu Suizinga thlan aw pu Sui a dik chiah dik chiah khu e khu kan bazar branch yma president aw pu Sawmpuia pawh hei lo. Thleng leh der tawh mai ani ho na hnuai hian kan chak ah kan hnah hi a tha thin um um ah um thalai rual e hei ih hmanrua an inchuh tawp tawp mai an tlawm ngai hlawm khawp mai hei awle awle hei helam an hei tial tial a ah ka thianpa tial a pawh hei lo tel ve a chuan umm helam an kan han kal lawng a chuan hei aw helam an hei hi hei hi nimina mi te rawh rin aw hei nimina aw pi tlan hlui thlan chu a ni a hei ih join uai mek in hian an han siam sak a cement an han chhun sak a tian e tih hemi ruahman hi a tha thin khawp mai ih chhungkaw tam tak tana buaithlak tur kha tian an han ehh. Tih sak thin a uai mai a zawih uai mai a ni an thin hle mai chuan hei tunah hian hei pu Sawizinga thla lai te a awm hetah hei pu Zara PHC lama kan duty umm pu Zara zawk te an lo kal a hei kan pui si hle mai hetah umm tlangval rual hi kan nei tha ni tawp i stove hian.